Ole zanina kan zirtu chu Matthaia bungsom ni le pali chang som le pakhat ania Matthaia bungsom ni le pali chang som le pakhat ani ilo chirang u Zawlnei der tam tak po an lo chhuak anga mi tam tak an ti derang Zawlnei der tam tak po an lo chhuak anga mi tam tak an ti derang lalpana thu kan siate kan zatan malmin som sakro se zanina kan thu khel tur hi poimo hle maya Zawlnei rongbol na shim kan soifia masa anga thutlung hlui le thutlung thara tin Zawlnei rongbol na chungchang a hi thutlung hlui atan chau ani lawa tun kan hun atan nge ani zia le lali suang nge na chu choron nem nge dan le FSC le khathon te kan en chuanin chunga chuanin Zawlnei rongbol na chu ko shan en kol na ta na pathian ruat ani zia kan thlir ho don ani zanina kan thucha ngai thlak tur hi poimo hle dona Zawlnei rongbol na chungchang bi kan khel don ani chu ti chuan zanina hian kan hriat masak per tur chu pathian in mishing te nena in kung kai na nei tur hian in man ro sang sang mishinga alo mang china chung man ro sang sang zinga chuan in pui thiam te ro rel tu te lal te tin Zawlnei te an nia chung te chuan pathian du zawng mihring hnen an thlena emaw mihring ai o a pathian hma a kun tur te tawngtai tur te in thawi na hlan tur te ram le mipui te pathian duh dan anga kai hruai tur ten lal te ruat boka tin chung lal om hma chuanin ro rel tu te bua chuanin ro rel tu som pathum pathianin Israel fa te kai hruai tur te tin pathian lakan rinom lo wanga an thenom ram tena an ra be an ti du da laya pathian an au thin khan an mani chan chuak tur ro rel tu te ati thin thu te kan mu ani ti chuan thutlung thara po hianin rongbol na chinga thlurnga FSC bungli kan chiar chuan chiang takin kan mu a chuta chuanin tirko te chung chu apostol ti in kan hria a he thumal hi Greek tong apostolos atanga lak ani atir chhuwa ti na ni a ti chuan Zawlnei te ti khanin azui le a chu vain thutlung thara hian ko shan chom na le kai hruai na hna hian Zawlnei rongbol na hi a poimo hle ani ti kha kan hmu tir ko zotta chi khana da a ti chuan evangelist te pathian chanchin thapuang tu te tin pastor te ko hranom chela chawma en kol seilian ven himna hna thok tel bok te an ne le ti chuan zirtirtu te anom le ni ti chuan thuthung hluia le athara hianin Zawlnei te hi alis pahnih ve khanin chiang takin an lang ani chu ole Zawlnei te hi tu te nge an ni Zawlnei chu ma ni ruat ni lovin pathianina athucha adu te hnena puang chuak tura rin om taka bel emopai om lova soi tura ati danang taka soi tura pathianina aruat te hi Zawlnei te chu anni chung Zawlnei te chu anin pathian du dan bak an ngai to tura ni lova mishing mai an za tura ni lova pathian in soi tura ti chu a thalam po ni se a chelam po ni se mani ngai dana bel emopai mi lova pathian in a soi tura ti chin chau soi tura aruat mishing te hi Zawlnei kan ti te chu an lo ni ta ni soita kang khan hei hi ko na ani a min Zawlnei ni kachak mai Zawlnei hi kan ni ve mai teang ti chi ni lova chung lam pathian ina aruata akowate tan lo chuanin he rongbol na hi ani lawani ti hi kan hriat angai ni ani le engen rongbol na hi apoimo em na chan chu zo em po ngai lawa chiang sa tu rangai deuh ani amaro chu kan han en thuak anga Zawlnei te rongbol na poimo zia kan en don ani ti chuan Zawlnei te chu thuthung hluia chuanin pathian ina Israel fa te nena te tin Israel fa te kherlo po Nineveh Assyria khopui bera po
an suwa lo wanga ni somlit nuwa pathian ina ti boral tur thu thutcha puang tur khanin zona zudami kha lalpana tir ni ti kan shia akan mo Israel fange khati razen tel te nena tir ni chu wangin Israel fa te nena chaw ati kan ti chuanin adik lova Israel fa te nena atir ero chu tamzok an ni ti ro chu chian takin kan mo ani ti chuan an ming mera bu som paruk thutlung luya hian kan mu a Isaya atanga malakia thlengkha Zawlnei ming ania chung Zawlnei te rongbol na chung le khabua chuanin tarlan ani ti kan mu ni ti chuanin chung Zawlnei te chu ni chena kan tarlan ta kan khan Isaya te kan entaila entinan bungruk kan en chuan chang riata chuanin tunge ka tiranga tunge ka tan ka lang kan tan ka lang atialal pan ti chuan Isaiah chuan lalpa ke heta hi ka ome mitir ta che ti in a chang ti kan hmu ni tin Jeremiah bung khat te kan en chuanin inu pum chunga ta Zawlnei tan ka ruat to che tin lalpan Jeremiah hna chuanin a hriat tira ika chuan thu ka da ang te tia ti chuanin phil phoi tur te phun sa phoi tur te ti chuanin siam thale tur ten chu tiang chuan lalpan a ruat ani ti te hrela Ezekiel buwa chuan Ezekiel pathian ina ko dana kha bung khat na kan hmu a namdang hne na nang hi chu ka tir don lo che ichipui te I tong mang te hne na ka tir don che ni ma sela I thu enga man ngai lawang amaro chu I au tho tur ni ti ten a hrela Hose chung chang kan en ve thung ero chuanin he Zawlnei lalpan a ko dan le arwa dan hi chu mak khop maya marlal ram Israel lal ram Jeroboam atanga nam som pathian in Solomon arinom lo wanga Davida chung kwa atanga lak shanta chunga lal masaber Jeroboam te enge opna nuaya marlal ram Israel tia kan shiat bi ka chu nera chuanin pathian in Hosea kha chu atirani anrinom lo zia kan shia Israel lal tam zo kha pathian chi lo mi Baal te Astorthi te Moleka te bia kan chinga an che vel nam sang sang te ina an milim biak thina te kha pathian nung Jehovah chu an lo uire san thina ni ti kan hmu ni chumi an uire na zia ten tak tar lang tur le pathian ril ru an ti na zia te tar lang tur chuanin Hosea pathian ina ko dan te kan shia no chi zuar gomeri nei turin lalpana tirani khatero chuan hela hianin Mizo rama po hianin zeram te kan hre thiam lova tam tak chuan kan hria thiam lo wangin kan dem huai zela amaro chu kha zeram tik tak chuani no chi zuar hi mipa ngai chuan tu ban kan nei don lo ti hi a chiang reng mai tero amaro chu khata khan pathian in tum aneya a Zawlnei te kal tlang hian thu mai ni lovin Hose chung chang bi ka chuanin chezia ammi terinom lo ziale ammangai si zia tar lang tur khanin Hose khalalpan practicalin kan tiang chu sap chong takin thu mai ni lovin at takin no che zuar va nei turin ati ati chuan rin lo kang nge no che zuar ni tana na chu mi pasang sang lop kop lor china ni wang khanin mi pakhat laka khanin arinom zo lo ta renga ti chuanin mi padang hne ra khanin a pasal kha a lo tlan bo san china ti chuan lalpan vatlan ro atia an fa minga po pathianin ami Israel te ademna trong kam fek kan mu a lo ruhama ti ten ni a tero chu chu nge du lovi ti na ni lo ami ten ni lo ti chu lo ti na ni ti chuan lo ami ti chu kami te ti na ni a ma se lo ami ni chuan kami ni lo te ti na ni chu tiang chuan an ming gomeri ne nan fanei ming a po khan pathianin Israel amal mak na te ti chuan Israel na ril ruan ti na ta wang le allakan rin omlo awanga an chunga ro re na lo theng tur te kha lalpana puang ani tuge chu puan na lalpana man kan ti chuanin a Zawlnei kha ani tlak mai ni chu ti chuan zanin a hian kan hriat tur chu chung Zawlnei ti chuan rongbol na poimo tak an lo chel thina lal te hne na te lalpana tir thina Zawlnei sai te kha lal hne na lalpana tir Hezekiah thi tur thu kha a hne na a soini khatero tin chu tiam bokin lal te bu te kan chiar chuanin tin Samuel bu te kan chiar bok chuanin
lal davida pathian in ka thinlung ang pumi ati ina minu betsabi a uire khan pathian in chu a uire na atne na shil fia tur chuanin Zawlnei na thana ati thu kan muleni chu tiang chuanin Zawlnei te rongbol na kha le lama han ngai tu chuanin enge akhir ve em thian ni ti kan mu a tin thuthung thar le thuthung luin kara hun kara Zawlnei poimo Isaiah bung som li a chung chang thu Isaiah kal tlanga puan chhuak lok achu baptistu Zohanakha ania ti chuan apa Zakaria te anu Elizabeth ten upato tak ani nuwa i Zohanakha an pai ni ti kan shia a Zakaria na temple rong a bol line vantir ko Gabriel en chu thu chu aron shia ni kha ti chuan tar tak ni in upataw tak ni in fa an lo pai ta a ti chuan a hminga chuan Zohana in satur ni ti in Zakaria chuan a tong thei tak lo wang khan in kut zaizir ten a shia tira to pa chuan le kha ziak ta a ti chuan baptist tu Zohana rongbol na chu Zawlnei rongbol na ni mun danga kan sia le chuan Eliza local tur Malakia Zawlnei Malakia na soi lo ka kha ama Zohana baptist tu Zohana hi ni tin pathianin lali suwa Krista nge khan khovela lai khanin aron soi ani khatero chu tiang chuanin baptist tu Zohana chuan lali suwa tan khan kong alo siala athuken ber chu simro ti khani ti chuan Zawlnei te thucha hi atlang puin enta ila atirna te inang loma se chang le Israel te hena tira chang le Judaram hena tira chang le Nineveh khopuya te tira a chang le Edom chung chang te puang turin atia ti chuan a chang le tura chunga pathian ro relna puang tur ten lalpan atia nima sulain chung zong sunga kan mu chian em chu sim na thucha hi Zawlnei te chuan an keng neu berani chu an thucha leimu ani ati theni chu ti chuan pathian ina a Zawlnei te ka thu ada chu sim na thu hi ni a ti chuan Zawlnei te chuan pathian ina hmanga em thu alo thun pui to Israel fa te an ni mo thu thung thara po pathian mi lali suna afa pathise na thu thun pui to a ko ran te ni mo chung te hne na chuanin a Zawlnei te tirin sim ro tia thu cha hi a ken tir fo ti kan mu thei bokani ti chuan chunga chuan kan hriat tur chu thuthung lui huna kha chuanin an renom lo fo china thuthung thar kan en point ring tu te pathian ka kan ui ren sajia te kan mu a ti chuanin zakopa zakopa kan en chuanin zakopa khatunge ni ti soifia tan lokela lali swa u nau pa kan ti mayang chu marile Josepha fa ani chu zakopa chu enge ala khan na poimo em na chu zakopa khan thucha akena kha sim na thu ni tlat mai ni chu zakopa bung li chang li kan en chuanin nang ni ui renu teu aron ti mia mai ni tro nang ni ui renu teu khovel chien ni chu pathian mel mani na ni tin shelo ve mi chu ti chuan mi tu po khovel chien ni du piang in pathian mel ma a in siam chin ti in azil hau ti kan mu a ti chuan sim tur le in lam le tura thu cha te kan mu tin lali suwa hi Zawlnei zonga ro pui ber ani a chu a thu cha hian a lang chiang em ani Matthaia bung li chang som pasari kan en chuan in khovela kum thum chung ronga bol chan dan kan en chuan a thu cha ken per chu simro van ram chu nai to zo hanai na ashil chia kha atlang au pui chin thu cha poka kha kan lalpa khan alo keng tel ani tin thupuan bung som pakwa kan chiar chuanin pathian tharau chu Iso Krista tharau chu thushil na tharau ti in kan Bible BSI le in Bible a khanin zia ka maro chu tong bul lam kan en chuanin spirit of prophecy ani Zawlnei tharau tia da kha afu zo kani ti chuan chung Zawlnei te chu pathian tir ten ni china lali so po khovel chandam tura pathian tir ani a ti chuan Zawlnei te reng ha pathian ina an ka athu ada atir ten ni thuthung thar lama hian Zawlnei ram kha en le taila agaba a hming merziak tir ko te thil tia chum ni ngot alanga athuken po kha
enge aron thleng dik ani ti kan hria ani ko hran te pon an poisa ani ti chuanin lali suat hu cha ken bi ka kha en tai la thupuan bung ni le bung thum kan en chuan chuta chuanin bung ni le bung thuma khanin ko hran tin deuh tho hne na khan sim tur an nei chiang takin lali suan a hria ani chu ne Zawlnei ni na chu no ti khan kan en chuan Bible pum pui maya hianin Zawlnei rong bol na poimo tak mai kha kan hmu ni chu ti chuan chung Zawlnei te chu soita kang khan an du wanga Zawlnei ni an ne lawa amosa phei chuan in Zawlnei poka ni lo Zawlnei fa pa poka ni lo I huan enge grep huan en kol tu le beram ten kol tu ve mai kani mo chu wen beram pu khan ni ve maya amar chulal pa khanin I marlal ram hne na athutsa puang turin amosa kha ko thlat me ni chu tiang chuan an Zawlnei te hi ma ni le ma nin ruat chop ni lovin tin I pui thiam pon ne theya pui thiam lo chu beram pu te po lal pan manga mi che sang kha a Zawlnei tan khan lal pan a ruat thin ani ti kha kan hmu ni chu tiang kan en chuan in Zawlnei rong bol na poimo zia kan hmu ni tero pathian le mi shingkara inge palai na poimo tak mai khan thoka ti chuanin pathian ai o in mishing te hna pathian in tira thucha aken tira chu thucha chu mishing an puan chuan te na an lo pomani chuan an hui ngi la an lo hno la ni ero chuanin I an chunga pathian ro rel na khau tak mai kha chelekinom thin ti kan hmu ni nowa hun lai pon nowa kha I Zawlnei ti the na chena oma ma selagin khang zong chunga khan kan lut to lawang ole zanina hian kan hria tur chu he Zawlnei rong bol na hi Bible pum pui Genesis atangin thupuan thlengin kan hmu ti khana lang chiang ta khom maya zanina hian kan hria tur chu Zawlnei rong bol na hi ko hran khai ding tu pillar kan ti rong bol na poimo tak panga te zinga pakhat ani ti kha Ephesian zia ti kan hmu ni ti chuan engwangin nge tun lai ko hrana hianin Zawlnei te hi kan hmu mo ema rin hlel na rin lu nen hian engka tinge kan thlir ta kan ti chuanin lali suan a soilok tak a hi hemi awang hian ani pakhat ati the ni chu Zawlnei derh emo mi pui te na an thu an lo don son thiam lo emo a Zawlnei te nge pui na an don an soi top an hril fia le thiam si lo te hi aum ve ni chunga wang chuanin sual hi thiam taka ron che in chung chu Zawlnei derh angin a ron pu ta zung sunga ti chuan mi pui ril ruwa po rin hlel na te alo pianga har na te alo thlenga nima salen chung kara chuanin akal sual tok an lo ve thina wangin tan tak chuan Zawlnei rong bol na hi an lo mut nom ta a Zawlnei tak tak po kha a derh an ti zo vek mai ni amar chu voin ni hian kan hriat tur chu zofa te zi nga ngei po Zawlnei anom thu kan hmu ni na taka chuan chanchin tha min thlen tura pathian ina sap upa le pu buanga kan chuan em le baptist ko ran phei chuanin kan lo idolize lek kan ti don emiang khati khopa kan ngai sa na kha engwanga ron kala chanchin tha min ron hril thei nge ni ti hi zofa te hian kan chui tok lo ni ten ka hria a chuta chuanin zofa hna thlak Zawlnei tik tak pu dar phoka kha pathian in man ruwa a chanchin tha kan lo don son thei nan a mang tak ani chu zanina hian chu uluk takin lo chhut ve te u dar phokan hne na khan pathian in mingo pahni an lo kalanga an thu lo ngai thla ula lo pomang cheuti in lo shil lok lo sela khang lai kan pi le pu te kha Christian an ni lo mai po ni lovin lulan nam kan lania khwa le khwa in run thuta lulak ching kan lania Mary Winchester pa te po kha khatianga ti kan ni khatero chu wangin khatiang kan ni awang khanin Zawlnei thu awang khanin Mizo Zawlnei dik tak thu kan pi le pu te nan lo ngai poimo awang khanin sa pu pa le pu buanga te lu kha an la lo chawani chu zanina hian chiang takatar lan ka du ni chu Zawlnei rong bol na ngai nep tu kan tam ta em mai hi apoi em ani ti hi kan hria ta ngai tin zoram hi tu nai hianin chiat na kan mabak me kan ti hi zoram thar ti thucha khanin karon soi to boka hetai hi chon karon da chia lova ama chu ta chon ka soi du chu Mizo te hian pathian hrit chungin
har na po foi nga mo sa dong si hian pathian hi kan hoisan me ka pathian du lo danang hian in kan khosa luizel ani chu tu man kan phain ka ring lawan izan na hian kan sual ziate kan her ziate kan rinom lo ziate pathian la ka kan rinom lo ziate tin chu mai po ni lo poi em mai chu chanchin thashilin missionary kan tir ur na chungin asang tel hi ram tin khovel kil tin hi kan hol ve to ni zo fa te hian ma se chu ti chung chuanin mizo rama mizo christian in ti te hian chung te rong bol na chu kan nun mang hian in kan thai bo char ati the ni mani loka nula pakhat phai rama missionary zu kal ne na a missionary te na te ina an lo soi chu thin chong tak ni ka hria te ro engti an lo ti enga ting he ta hian pathian thu soi tu ra i ron kal in ram khi aveyom zok tai ati ni delhi ka lai khanin times of india chon voi khat chu front page front page khanin e headlines ani chu headlines khanin caption chiang lu tuk main Mizorama chuanin satanic an om thu aron tar lang ani chu ka zak em maya ma selangin adik boxia adik na sha chiang tu ta jing ani kan ni ve boxia amaro chu kha kan than na ni that ni cancer ve tam lama te kan thanga hiv aids kan claim te lu nen noi som pakhat kan tling cho ka tero census nung dera khan kan lo pung sha tani pon som pathum bo lo kai ni la kan kai chu ka ring chia lo veng po ni sela kan lo kai ni po in a percentage ang zo nga chu chon rap thak ta kani ti chuan he hi mal som na ni lovin ko na zani na hin kan shia tur chu an chen huai nung mek te om zia ani chu wang tak chuanin pathian in a Zawlnei te ron tira zo na thak ngei te ron tira ma selangin ngai ne tak ko shan huang chung ang e po kan oma ko shan huang chung lo pon omani tin chula chuanin enga tinge kan ngei ne kan ti chuan ni e chen khat chuan an local swal pui ni mai thei chen khat chuan ko shan mu na ne ko shan atanga chhuak na an lo mang ani mai thei amaro chu vein ni hian wholesale Zawlnei rong bol na lo ngai ne ngot tu te hi an demo min ka shiani a chan chu kan Hunhnung kan ti sak chuanin pathian in min shem hi chak reng lo ti hi hriang u Ezekiel abung som pariat kan chiar chuan chang som ni le pathum na chuan mi suak sual boral na hian lom na reng ka neem ni ati ni khatero mi suak sual thi na hian pathian in lom na reng ani lawani ma selangin an sim adua an hoi kir adua chuta chuan tuam dam adu ni tero ma selangin kan hoi kir du lawani chuanin akut hi chelek lo thei lovin pathian hi kan siam ve don ti hi ishitla tang u Sodom le Gomorrah po chu ti tho chu ni tero chu ti main pathian ti boral lo sin en thaturin ama nge wara tengena ron chuka avantir ko pani te chu Sodom kholai taka chuan riak turin thu pe a ni ma seren lo ta chuan an tenom zialen sual zia shia in angen ngong ati chuan in an lu ta ma se chu ta po chuan an ma ni pol chakin Sodom khomi pui chu ataranoin I mi pa pui kha pol chakin anon kalani khatero avarap thlakem mi zora ma hian chu na hian kan shia tu chu sang ni le pakwa dai to khanin UN lam hianin enge statistics an khona chu aizol khopuya ringot zoramani lo aizol khopuya ringot hianin registered homosexuals mong ko hur chu ta chon lesbians me che kopching me che na me che an pui kopching kha atel lawania mi pa in kopching in register ringot hi zanga de thona mani chu kum som chuang liam ta a statistic ani chu tu na hian zoram din hun hi eng tak ang niang mo tero tuai an tam to zia ten shia partil an tam to zia ten shia chu vain hei hi enge kan ti chon rom bung khat kan chiar chuanin pathian sha sin pathian angin chibayan buk lova mo ti chuanin ni finga in ngai mi an lo chang ta zo ka ti chuan pathianin an chak ta chu puitlin phalina hoisan hlom ta chumi ra chu enge ti chuan mi pa te chuan anum dan pa ngai chu me che man dan pa ngai chu ban sanin mi pa chu thalo takin an in ti a me che te po chuanin an dan pa ngai chu kal sanin an me che puiten kop thu te bible hian in zia ka ni
chu at hen na chan chu mo pathian she si in pathian angin che bain buk lo atang khana chan zo fa te din mun hi enila tiro thing bul lung bul kan la biak lai le huai te ma kan lo ton a mo kan in thoi lai nun kha chu ala shia thiam om kan shelo lo ta kha chuan mà sẽ chân chính cha kan don na ringot po kwa centennial nge celebration kan mang to tero kum za le som ni panga chân chính cha kan don ne kan mang to ani le thiang lim lam kan pan nge bol lo lam kan pan o zani na hian chu chuma ni cheu khain chu ta ela mo corruption lama chuanin soi po aza thak so kan tero PO na changin director thlengin department pumpui de thoni ka thian pa nge na min shil hi zarina hian recording ka da du tla thei hi middle housing Mizoram Middle Association a hian in OB ni reng ani tu na po hian aniem chu ka shelawa chu tiang chu ni a middle a chuan pian tir tanga middle a chuan in lekhazirna a po thleng sang berpol aniang i PhD ati meka a zo to em ka shelawa ti chuan pathian zara kan in mel shia ta chu mi ina min shil chu hei hi ni middle te tana central lama tanga sumron lut china kha a middle association a middle puite ham that na turin chung scheme sang ina sum atiama chu withdraw to min lak sak to min office sarkar office an handor ani chu ta chuanin register an han phor chuanin middle te tana sum central atanga ron thona chu tu te mo ming khan in register a chuanin pe kangin an lo siak fai vek to ni chu ma selangin ka thian pa chuanin tu manan dong lo ti ka hrechiang sia ti chu in manem tu manan dong lo ti middle association a OB ni pha chuan tuin nge dong lo an tam lo chu tiangin a shevek tu manan dong lo ti a shia ma seleng le khabu a chuanin dong to angin an ziak fek ming le address te ne kan man mem te khan chu wangin pian phunga rual ban lo te chan ai po e ro fai kel du nam kan ni chu avara thak em te rong midik anom lo ka ti na ni lo anom ve pheu pheu to nau te ven ni hian ko shan huang chu nga nge po sualina om mun aron khwar dan hi I chu te ngo te ro kan sakramena te zu te minon tu chan to ani heng te ani le engem zia le Bible a hian chiang takin korin thon khatna bung ruk chang kwa le chang som kan chiar chuanin oin rui mang chon pathian ram a chang lawang ti chiang takin in zia kan ni lomi ma seleng ko shan chen khata chuan chu kan ron tul chan tlak to me ni chu engwangin mo oin growers association ti lom lo kan hlau mishing pathian ai kan hlau to zo kan ni chu chu vain zoram din hunan en hian ko shan huang chung emo sarkar ni emo tu mai kan bang to lo pathian chi mi pathian ta nen ser thiang lim ero an om an tam lawani zarina hian ka una zoram din hun hingun takin en la Zawlnei hi ke ni nam tu ka mamo hi an tam lo viawang thil pakhat kan soi le du chu Mizo chau te chu kan ngai sang lo te po kan lo ti ni mei thi pathian in nam dang poron ti ti hi afin fia na hrechiang tu nge second hand knowledge ni lo lalpana aron tir vai pa Mizoram om na po shelo UP mi Uttar Pradesh mi vai diktak aron tir hi missionary nge yana min shil ani mina zongin min shil lo missionary min shil ani ka ring to ke ti chuan ti phalthil tu nge pathian rem ruat na in anin to ka ta chuan engtin nge Mizoram ai ron kal ka tia vai tongin ka bia a I makati em maya vai dik tak UP mi khanisia pathian in Mizoram tan thucha min pe aron ti ni chu pathian Mizoram tan thucha min pe tia chu hei hi ni enge chu thucha chu Mizoram in an sim lo chuan pathian shem nan tok ton Mizo Zawlnei te lalpan a pek poka kha chu vai pa hne na chuan lalpan lo shia ti ri chu aron kal wang fanga a soi chu hei hi ni chu missionary hne na shil so na chu hei hi ni namru na khian ka lu ta ti ka kala ka awa
nam khovel nge nam shuai tu ten ne boka ti in avalu ten yang chu avalu ta va awa tu man en kho kha ma min lo ngai lo min beng khon lo ti ni chu ko nau teu Sodom le Gomorrah kan ang chan ang khop mai tro chung pathian ni na min mangai em awanga zofa teu in lam let ro u in puan ni lovin in thin lung ti thler ro min ti lai hian enga ma kan ngai lo mai po ni lovin kal sual chhuaten kan chua tero awahan poi em zanina hian Zawlnei dik tak kan lo nar hi apoi don ani chu zofa te nge hian kan thisen mo hi kan la phur don ani chu wangin zanina hian pathian lam hi I hoi leang u pathian hne na hian I kir leang u heng lalpana ahman ro to te ron tir te hi an thu cha hi ilo ngai thlang u pom duak ro kan ti na ni lo zanina hian amaro chu lalpa tiran niem an thu cha ke na hi a biblical em a pathian thuem ti te yenang u Bible hi kan chiar lo moni te hi olani te ro amak ani te ro heti em kan han oi lo thei te hi chu wangin zanina hian ngung takin Bible hi lo chut ro nam anga pathian an tluk san chan to chuan a Zawlnei aron tir china sim na thu cha an keng chin an ngai thla an hoi kir ani chuan in Nineveh ang khan Nineveh kha chuan an sima an pumpel ta ni kha zona zo khan ati taw ni kha tero ma selen Israel faten Zawlnei pakhat mai po ni lo Nineveh kha chu pakhat tir kha tok an sim ngal mai ma se Israel namte ne na kha chan pathian en tira pakhat mai po tir lo pali atira ni Isaiah atira ti chuan Amos atira Hosea atira ti chuanin Mika atir le a amaro chu an oi lo 5 atopa chuan BC zasari somni pakhata pathianin Assyria nam kol sen le nun rong no sen vora an khandaya dong bur chata nuam tilutuka nui chin sipai rong te kuta chuan lalpana petani kha an run mishing te chu tha mai po du tok lova an soi saklum dan te chu mo clay tablet a hian archaeologist ten an line it chu an vun an li saka zang pharin lung pheka nisen san noyan phoro thin ti chutiang nam kol sen kuta chuan lalpan Israel fa te kha petani chu a u naw nu Juda chuanin Asia chu ma se sim nang ti chuan pathian in BC zaruk le panga a chuanin lal Nebuchadnezzar kaldai lal nun rong chu azuk tir le ta ti chuan chuanin Juda ho chu azuk runa an temple Solomon a ro pui taka BC pakwana borvela sakakha BC zanga somriat le paruka chuanin aro chimit feka chunga rangka chak asiam le thillu reng chu ra lak suma Babylon milen biak na rama chuanin ra lak suma a hon ta vekani kha kaunau teu zo fa te hian pathian in kan rama atir a Zawlnei te thu kan ngai chang lawani chuan a ro ren la kan mabak ti hi lo ring hlel du vaksu pathian hian azia a thlak zuk lo Hebrai bung som pathum sang riat kan en chuan Isua Krista chu nimina nen voina nen kum khwa puina pa ngai fo atini Israel fa te ang chin Mizo te po hi kan lul ti hi van chiang em te ro har na hi Mizoram dap chuak har na ringot po hi voi som pathum kan dong to ma se kan sim chuang lo El Bethel har na te phei kha chu ro pui em te ro a then khat chuan kan hre to lo mai thei sang khat zakwa somriat pakwa somkwa chove khan na sa takin pathian tharang tha tho kha zoram dap chuakin ron tle a mun tina Bethel neya tharau thianin tha tho sim na ron thlenga no che zuarte a rui hloti te po na sa takin chan chuain oma nima saren hnul loko chan a ai na sa in zu le drugs le mi pat nei chiat na kan tlan le ni tero voini hian kan shia tu chu pathianin a local le ma hian a ko ran ho te hi a thian thiang lim dom ti chuan hela hian mi tam tak chuan ani le hei hi khoya nge Bible en ziak ten ti china a ziak na line en ka hrilang chu zaren chu Matthaia bung som pathum in sia chuanin bu lem te khin thuin huang chu bu lem te khin thua chuanin
pathian lal ram le ko shan din mun lali suan ti hian kum sang ni kal ta khan min lo shil lo kan ni chu bu chi tak the tu te chu pathian Zawlnei tik tak te pathian tir ko tik tak te khan ni pola ten tir ko pola ten peter ten zo hana ten pathian thu tak chu cho pol mi alovin ani na tik takangin an lo tu a ko shan alo chia ka ti chuanin ko shan chu rem choina lo oma nima selein chu ta chuan allem le der khan ron lut ta ni zarina hian kan thu pui le helai changa chuan chu tiang Zawlnei der tam tak chuan lo chuak don ti hilali suan helai hian zirtir te hena soi dek to chung chu Hunhnunhnung a chau ni lovin he ta ko shan din tir chang to khan Zawlnei der te chuan ko shan an lo chila ti chuan chung ko shan lu chil tu Zawlnei der te chuanin Zawlnei der ti a khanin hei hi ni omzia chu pathian tir ni lo ma ni agenda nei du am bok chung te chu ni chung te chung chang chu peter thon ni bung ni ate kan mu a thiam takin ko ran huang chung an ron lu ta chong kam an thiam bok sia ti chuanin pon lama chon berang vun sinin pathian thuan soi thea I suam ming pon lama I suwa chu le chandam tu chal ten ron kala tlor takin thuan soi ni ma salangin an nunin pathian an phata ti chuan zirtirna diklo tam takin zoram hi aron deng to bokani chung chu kan shia ni tro pol chhuak aron omna chante po chung chu ni chuan voi ni a hian kan film khorawangai em Zawlnei tak an online a derh tam tak an lo chhuak mai po ni lovin mitam tak an ti der don ti hilali suwa soilok ani awangin a thleng dik don tlat chu ta chuan ani le engtinge Zawlnei der te chu kan shia tang Bible hian chiang takin min shila Matthaia bung sari chang som panga changa som hnia khanin an ra in shemeng ati ni mo an ra in shemeng Until peka ni lovin an trong kam thiama ni lovin an ra in shemeng ati ni chu wangin pathian tir ko in ti sia bol hlo taka omte mo lalpa chu fayan amro se mo mi pat mei chiat na film si lo te rui hlo film si lo te chapo si te mo chung sang pornography film si lo te chung te chu zuk le muan te poniang chung sang a chon thiang lim na kong zo si lo pathian chi na nei bok si lo te chu an ra in shadona ni chu tin pathian nerwin an ma ni lan manin soi moi nga chan chu zo na bung som parukan sia chuanin tharau thiang him chum cha la li suan a soi pakhat poimo em mai chu bung som paruk chang som pathum som pali khalo chiala ta chuanin tharau thiang him chon ke mi choi moi nga ti ni la li suan chu wangin tharau thiang him chon lal I suwa ba khi choi moi tum lo ti hi zanina hian chiang takin I hriang o ti chuan Zawlnei dik tak chuan tunge choi moi ama mi nilo lali suwa choi moi ama hne na mi shwai tumang nilo pathian hne na shwai tumang chu wangin kal suwa kan en reng chuan atira chuan an bul chan na chu dikani nima salangin pathian hne na mi te kha ko mu lovin lali suwa zui ro ti lovin an ma ni gifting an ma ni thilpek oma khan mi a hi pati chuan chu tiang chuanin pathian atangin an ma ni pathian na khanin mi an shwai lo chinani tum wang ani mo tum lo wang po ni ro se chu la om ani Paul an din ati khanin an chhuak khup serani go now te zanina hian I film khorong chung la ka chuan an chong kam thiam na mai te mi ne theina nei ringot te hi adik lo chu kan en tur ani lovani an thu soi kha pathian thuem chu ai poimo chu an nun kha a pathian thu zanina hian heng Zawlnei der te hi tu na po hian ko shan huang chung a hian an tam em to ni soi do ni la a soi tur hi an tam ani mo Catholic ko shan lian pir atangin lo chan ta ila mong ko hur an tam lutok HIV AIDS awanga an pui thiam thi hi mo an tam lutok me pakhatina chu dan phei chuanin I USA a khwanin Catholic pui thiam za a som panga atanga som nga hi chu mong ko huran nin ti lo ara thlagin tiam chung jing lar tak te chun oma pakhat phei chu among ko hurna wanga lar lutok hi the queen an te top nei ni chu mo queen ti om zia hi kan lo manglar lo ani thea queen chu mong ko hur soina ni chu tiang chuanin no pang khoi khem ching pui thiam te an oma tin Catholic chau kha ka soi chia moin lo ti palange ka soi chia ni lo ani na dik takaron tar langa Baptist ko shan Southern Baptist Convention America rama Baptist ko shan chona lian ber Paul ania
chumi a po chuan in pastor tam tak an ko shan fa te lo khoi khem ching an tar lang ani baptist ko shan ero chuan action la chung ho la ka chuan tuna po phian in chung mong ko khur te chu a shem du lo ani ani na taka chuan chu tianga no pang khoi khem ching pui thiam chu promotion a pezo ka ni chu Pope Francis hian chu wen ka u nau teu Hunhnunhnung hi tuna hian kan nei to ti hi hriang u no sakol pahnih na chu sa khroi tu ani anga ti tlat thupon bung som pathum chang som pakhat khalo enang che beram ki ang ki ne anga ti beram chu lali suen ti na nia ki chu thu nei na en ti na ni chu wangin Christian shroi tu lok tak thu nei na sang tak ne ni anga ti tlat tuna Pope Francis hi an mani Zawlnei te nge nan chu dana po an archbishop pathian chi mi lu tuk pathian tarin ser sang tin chung lai chuan in pathian thil ti the na mang kha an claim lu tuk Catholic pui thiam zinga phei chuan ma selangin Saint Malachi an ti tak pathian chi tlei rol ani lai tang to a pathian thu chian na le hriat na le thiang lim na konga nasat taka pathian chi na ne na a hun lo mang thin chu pathian in kum sang khat za somkwa le pariata khanin in larn mangin a hun lai Pope Celeste atanga Pope zale som pakhat na thleng khan an chan chin a ron hria ti ta ni chu le khabu chu zian le khabu chu I mi pahni nan chuya pakhat chu MTH theologian ani a Chris Patnam tuna chonal pan he na cholta ti chuan a dang le chu pastor kum som ni panga nga rong lo bol to AG pastor ni a ming chu Tom Horn ani chu mi de pahni na le khabu an zia ka chuanin Petrus Romanus an ti chu Pope no ber ming chu Archbishop Saint Malachi shilok na chuan chuang ani chu mi shilok na pathian ni na ape ka chuanin Pope zale som pakhat na Pope aron ni hian sakol emo antichrist khovel pum pui chunga ro rela Christian te du da tu tur hi aron kaldon mo aron kalang ti in lalpana shiat tir ni chu in ka unau te win ni hian Hunhnunhnung kan mang mek a chan chu tu na Pope Francis hi chu Pope zale som pakhat na chu ni chu Pope Hunhnunhnung ber chu ni he pa ba khian om lawang chu ti khop chan tu na hian hun atep ter to ni ti lo hriang che tuna coronavirus len ti zong te po hi mo he ta setana pol te na thiam taka chu sakol lal ramadin the na tur ta na rom man na ni ti hi kan shia thiam chula ni tam tak chuan conspiracy theory ti in soin hnom an tuma an soin hnom reng boka tam tak chuan an oil pha reng boka amaro chu tun na ya scientific evidence kan ro nei chhozel ta Chinese virologist Yen Li Mong meng ani spelling chu ma se mong ti tur ania chu virologist ani PhD ani ti chuan chu mai chu ni lovin Chinese virologist khove la po thiam ber an ngai te ne na thok ani tlat chu nu chuan in he COVID-19 emo SARS-CoV-2 virus hi mishing siam chu ani ati ni chu a genome atangena ena chu wangin anni hi chu khoi sen ani chu ta tak chuan in Fox News America news agency mi chuan in a zota enga tinga ni le nang chau hian he tiang hian ni ti nang ai po thiam zok virologist tam takanom sia chung te chuan enga tinge heng hian soi si lo a genome te chu he ta Wuhan a lab atang khan in an ti chhuak te to Chinese government in a genome po ti chhuak to chu ta tang te chuan virologist te chuan in shia tom tak ati ati zota zo nom tak po zota ni ma selangin chu nu chuan hoi sen takin an soi ngam lo lo ati chu thu dikani zia chu Epoch Times khanin chu ta an investigator Joshua Philip chuanin helai thu hi ngon takin a chu ta virologist ming thang tak khovel ram sang France ramachang te US te pone Britain te pone mun sang atangin I a genome sequence ti chua enge hi mishing siam ani zia tar lan tum te kha anu loka chuanin an ngoi thak eng maron soi le to lo ti ni chu a chui chian na tanga mu chuani ka unau te hemi hi I a chan chu hemi phe na hemi ti chuak tu te hi thil ti thei tak ho sa tak an ni wangani an poi an khoi ngam lo vau zamin anom zela he nu che hi an vau zam theilo pathian ruwa ta ti lo theilo ani he Hunhnunhnung en kan shia tu chu zia chu heng mi khwai sen Christian ani le ni lo ka shelo
mà sẽ hẹn mi huay sen te kal tlang hian pathianin ring tu te ngei po hi har ro min ti chan to ti hi hria mang u hun mor to pa kanom to a khove li kong tin reng in shimang ten kan eile in mang ten kan bo ruak ti choroi mang ten nasat takin ti kholovin to na hin kan khove li au me kani conspiracy theory ni lo hi virologist ngein aron nem hetani chu tero tin USA an sarkar an experts ten a paper hian checka a authentic a digani ti hian finfia chu ka soitel du zanina hian ama chaw ni lo ni chu mithiam ten an ena an chi ka an zirani a research kha a paper kha zanina hian chu kan shia tur chu pathian hian a ko shanti har tur hian min aw me Zawlnei Derte chu tu tenge ani le soi leng o amuanom lo laya e thamuang ro ti tu te hin ni tlat sim ro ti puan a chu laya e eng mani don lo ti tu te hin ni tlat kami te chuan dam lawa ti lal pa chuan se ke la chuan ni ma sen an tha lom ti tu te hin ni tlat chung zi nga chuan ti tel vem voi na hian thamuanom si lo te I thamuan thinem sim ro ti a aw angai lai hianin sim ngai te hi an sual na hian thamuang turin ni lo cha ve thinem ngun takin in fiang o pathian man ruang nge kan ni setana man ruwa helai Zawlnei Derte a hian tu mo kan lo ngai to nge ke ma ni nge po hi sual hian min mang thei tlat chu vai zanina hian pathian min man kan ni the na turin ho u thut taka hian I lu tang o he Hunhnunhnung chung chang kan zirna chan po hi thilom zia kan hriat fe the nan ani e Zawlnei tak le Zawlnei der chu ti khan zanina kan soi fia ta a pathian e thu kan ti ri te kan za tan mal som ro se